lutuk a che u. Tunchum kan programme ah hian Synod hnuaia Pastor pension kan neih te zinga mi Rev. Lalchhuanmawia nen hun kan rawn hmang dawn a. Ani hi Synod Mission Board ah te pawh Secretary lo ni tawh a ni a, kum nga lai mai a lo ni tawh a. A chanchin tlangpui te tin a rawngbâwl thin dan te pawh rawn zawhna hun kan nei dawn a ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Hmasa in pian leh murna chhungkaw chanchin kha min han hrilh hmasa la tiraw? Aw. Kei hi Chhinga veng hi ka pianna a ni a, ka pa hi Pu Ar Laldanga a ni a. Helai Chhinga vengah hian kan awmna rei tawh khawp mai. Kan pian hma atangin ka pa hi Aizawlah sumdawng turin a lut a, Sangkhat Zakua Sawmnga velah khan chuta tang chuan helaiah hian kan awm a, chu chu kan pianna leh kan seilenna a ni. Umm, tichuan nupui fanau te. Aw hei, Sangkhat Zakua 88 ah nupui ka nei a, amah hi Pi Lalrinmawii Marini an ti a, Mission veng nula fel a ni. Tichuan fa engzat nge in neih? Tunah hian fa pathum kan nei a, upa ber hi pasal nei tawh a ni a, a pahnih te ber hi mipa a ni a, kan milai leh te ber hi kan bulah an la awm a ni. Umm a nih chu kan lawm hle mai. Tichuanin han inzawh chho nghal ta pawp mai ila, pian thar dan kan han tih ang chi kha testimony han sawi tur i nei em? Umm a keini unau hi ti ta ila, nu leh pa ten naupan tet atanga Pathian thu nena min enkawl kan ni a. Ka la hriat hmasak ber a chu ka hriat reng chu rambuai kum 1966 khan rambuai kan tlan chhia a kan kir leh khan khum bulah hian ṭhing ṭhiin ka nu leh ka pa hian counselling min neihpui a. Tah chuan Pathian hnenah ka inhlan a, chu chu kei chuan ka pian tharna a ni ka ti lo thei lo a. Amaherawh chu kum a lo kal a, 1969 ah khan Thuhriltute ruaiin Kohhranah, Chhinga Veng Kohhranah hian hun te kan han hmang leh a, khatah khan mahni pawh han innem ngheh lehna te pawh chu ka dawng a. Chu chu piantharna anga tute emaw piangthar hluai an tih ang hi ka ni ve lo a ni. A nih chu. Tichuanin nichina kan sawi ang khan Pastor pension tawh i ni a, engti kumah nge pension kha? 2019 January ah kan chhuak. Hun pumin Pathian tan rawng in han bawl a nia. Enge i naupan lai atangin pastor nih kha tum sa hrim hrim i ni em? E, pastor nih hi ka tum lo. Pathian thu theology zir pawh hi ka tum lo a. A chhan chu theology zir ka hriat ho hian Pathian thu sawi ngam lovin ka hria a. A ni awm e. Chu lam hawi chuan a ni maithei. Tih bak hian an sawi ngam lo a, chuvangin theology zir hi a tha lo aniang ka ti thin a. Tichuan missionary nih erawh chu ka tum a. Ka sawi tak ang khan kum kaw mi ka nih hian Pathian hnenah ka inhlan a, ka nu a dam lo va, ka manga ang a. Pathian hnenah ka tawngtai a, ka nu hi ti dam la, tichuan i rawngbâwl turin ka inpe ang, ka ti a. Chutih lai chuan kum kawmi ka ni a. Chu chu Pathianin a hre reng niin ka hria a. Missionary nih hi ka tum em em a. Chuvang chuan pastor nih hi chu ka tum lo va, a tirah BD zir ka dil pawha min lak lohna chhan pawh BD zir zawhah enge i tih ang, enge tih i chak min ti a, kei chuan missionary nih ka duh ka ti a, a hnuah kan hriat lehnaah chuan kha ka chhanna avang khan BD zir turin min la ta lo a ni. Amaherawh chu Pathian remruatna zelin engtin tin emaw zirna kawng a rawn inhawng leh ta a. Tihian BD te kan zir chho a, MTH te. Tiang khan kan zir chhuak chho ta a ni. Umm. Chuan kan let leh lawk ang a, i khawiah nge school i kal thin tih te pawh lenza thleng nge i zir tih te pawh kha kan la sawi lo a, han sawi leh phawt ila tiraw? Zirna bul ka tanna chu helai chhinga vengah hian a ni a. High school hi kum hnih Government High School ah ka kal ve zawk a, a bak chu hetah chhinga vengah bawk hian ka let leh a. College erawh hi chu India rama college tha ve pawla an sawi leh an ngaih India rama milian fate ho an rawn dahna thin Saint Joseph College Darjeeling-ah BA hi ka zo a ni. Tichuanin i nichinah khan in sawi a missionary nih kha i tum khawp mai a, chu chu i ni thei ta em? Kan ti daih teh ang. Kan sawi let anga Sangkhat zakua 80 kumah khan Dawrpuiah hian Synod inkhawmpui a awm a. Chutah chuan CWM hnuaiah Missionary Training a dil duh tan dil theih a ni. Thalai sap tawng thiam tih kha an puan dan kher a ni a. Tichuan hei kan thenawm Kan Kohhran Upa Senior hian inkhawm ban ve leh a lo hawng a, han dil rawh min ti a. Tichuan a tuk lamah chuan Synod Office ah chuan ka va dil ta a, diltu kha engemaw zat an awm a. Chutah chuan a diltu engemaw zat zingah khan kei kha lak ka ni ta a. Tichuan Council for World Mission hnuaiah Birmingham-ah Missionary training chu ka nei ta a. He training ka neih na zinga mi ah hian hmun hrang hrang ah te kalin Africa ah te practical training neiin kan kal a. Chumi Africa kan kalna ah chuan ka damlo ta vak mai a, thingtlang kilkhawr ah kan zin a. Thosi tam em em a, sikul ruakah dawhkan chungah engmah sin lo ten kan zuk mu a. Training a nih avang khan harsa tak tak kha kan kal tlang a ngai a. Tah chuan ka dam lo ta a, tichuan doctor hnenah kalin ka thisen te han en chuan Doctor chuan, I thisen hi natna hrik hlirin a khat min ti a tichuan damdawi min ei tir a, min injection a, eng eng nge ni min pek pawh kha ka hre tawh lo. Clinic atanga ka chhuak kha chu khua hi ka hre tawh mang lo, ka hmu mang lo a, mit hi a phe ruai a tichuan Kar hnih vel thi chhawngin ka awm a, engmah ei thei lovin. Chutih lai chuan Pathian nena kan inkawmna missionary ni tak tak tur chuan Pathian thu zir a ngai tih kha ka rilruah hian hriat tirin ka awm ta a. Tichuan Africa atang chuan ka chhungte lehkha ka thawn a, ka lo haw ve leh a BD zir turin Min lo dil rawh u ka ti a, mahse khatiang a chhungten a indil sak chi kha a ni lo tih pawh ka hre lo nih chu. Tichuan ka lo hawng a, Africa atangin UK ah kan han let leh phawt a, eng eng emaw kan han ti fel a, chutah chuan Mizoram ah kan lo haw ta a. Tichuan ka dil a, nichina ka sawi tawh ang khan mahse min la ta lo a. Amaherawh chu min lak loh hnuah khan Pathianin kawng a hawng leh a, hmun ruak a lo awm khan min rawn ko leh ta. Tichuan tlai khaw hnuah midang an lak ho, entir nan Reverend Mangchhuana te, khatiang ho rual Reverend Chuauthuama te, khang ho kha chu a bikin Sirampur lama zir tur chu an liam vek tawh tih khan Bangalore-a UTC-a zir turin test te kan nei a, tah chuan ka tling ve ta a. Chuan Reverend Chuauthuama nen, anni nupa nen Bangalore lamah kan chhuk ta a, tichuan BD chu ka zir ve ta hram a nih chu. Tichuanin BD i zir ta a, i i zir chhuah ah khanin engtin nge i awm pastor eh pro pastor te pawh aniang chu khami hna kha i dil nghal em tin i chumi dil nghal lo chuan enge i zir chhunzawm leh te pawh i nei thei a khami i zin kawng a kha han sawi lei la tawh. Khami BD zir zawhah chuan hei Pro Pastor ka dil nghal a. Marawh chu a kar awl hi tlem a awm a nih chu. Chutah chuan kan hotuten Aizawl Theological College hmun Berawtlangah khan buatsaih mek a ni a, nang enkawl rawh min ti a. Tichuan Berawtlangah ATC hmun tur, Theological College hmun tur kha ka va buaipui ta a. Ka bei ve nasa bawk a, ka cher phah vek mai a. Amaherawhchu hei tun hnua kan hriat angin Durtlang lamah an insawn leh ta a. Chutiang chuan a kar huna kha ka hmang a. Tichuan Sangkhat Zakhua 88, 87 Synod chuan Pro Pastor atan min la ta a ni. Tichuan khawi hmunah ngei awm? 88 January-ah Lungleiah sawn chutih lai chuan Lunglei chhim lam kan tih zawng zawng saw Lunglei bial a ni vek a. Chhim leh hmar kan tih a, chhim zawng zawng kha kan bial a. Kohhran 68 a tam lai ber khan ka hriat sual em ka hre lo a, Kohhran 68 kan enkawl a, amaherawh chu kan enkawl ti ila kan enkawl seng lo a. Lunglei veng laiah kei ka awm a, Pastor pakhat hnuaiah Pro Pastor pathum kan awm a, chu chu kan Synod hnuaiah hian history pawh a niin ka ring a. Reverend Mangchhuana Lawngtlaiah a awm a, Reverend Ralthansanga Ralte Bungtlang South ah a awm a, chu chu Lunglei Pastor hnuai ami vek kan nih chu. Tiang chuan bial fan te pawh tikhan a theih chin chin ah a huho in kan fang thin. Tah chuan kum thum chhung Lunglei ah chuan ka awm a nih chu. Chu chu Pastor indaih loh vang nge Pastor pakhat hnuaiah Pro Pastor pathum in awmna chhan kha eng nge niang? Nia, khang lai hun khan Pastor kan la indaih vak lo a Synod hnuaiah khan. Tin chhim lam kha kan kohhran a ding thar hlim a. Chuvang chuan Synod tan pawh bial hrang hrang han hawn kha a la harsa a. Amaherawh chu rei lo teah khami 1988 April thla vel atang phei chuan Lawngtlai bial a lo ding a, bialtu hran an awm a, tin Chawngte bial te, tikhan Lungsen bial te, Tlabung bial te, a hnu lamah phei chuan Hnahthial bial te tikhan a lo piang ta zel a. Kan awm lai 1988 bikah phei chuan A vaiin kan la bial a nih chu. A nih chuanin a huho a bial in han fan dawn thin pawh chuanin engtin nge in han inbiak pawh dan ang chi te tin in fan dan ang chi taka te pawh chu Pro Pastor i nih lai bik chu han sawi ta ila a hahthlak viauin kan ring a khati lai vel kha. Aw khang lai kha a hau tak khawp mai a, kan bial fang hi thla khat vel kan hmang tlangpui a. Kan chhuak a, lehkha te kha kan inthawn a engtin emaw ni inhriattir dan kha awm ve a. Telephone te kha chu khawi lai lai emaw awm chauh a ni ta a. Tunlai angin inbiak pawh zung zung theih a ni lo va. Tichuan motor kal theih chin atangin ke in kan kal a, nilengin kan kal a, tlaiah kan kal duhna khua kan thleng a, zanah kan han inkhawm a, tichuan inkhawm banah inkawm khawm an ti leh a, inkawm khawm te phei kha chu mau tu en hnuaiah khan kan inkawm khawm kan inkuam khawm a ni ber a, tichuan a tuk zingah kan chhuak leh a. Kan ban theih chin kan ban leh a, tiang chuan ah khami kan tlawh tur ang kan tlawh thleng khan bial kan fang tlangpui a, tin khang lai khan chhim lam hi la dai dar loh a nih avangin kawng a mumal lo va, lui dung kan zawh nasa em em a, kan kawng a chin hnuai lam hi chu. tui kan dai nei a huh deuh vek zel a. Chungte vang te pawh chu a ni maithei. Kan haw dawn lamah hi chuan kan ke zung tang kan ke tin hi chu a duk vek thin. Tunah hian engtin nge that leh theih hi a mak hi ka tia. Tin in kan thlen atanga ni hnih khatah hian khua hi sik ngei ngei a. A tlangpuiin malaria PF emaw PV emaw a khawih zawk zawk emaw a ni a tikhan quinine drip te min han khai a. Ni hnih ni thum damdawiinah kan han awm a, kan chhuak a, a kar leh lawkah bial fangin kan chhuak leh a, ke a kal kha a tam ber a. I kawng a mumal loh avangin hnim pik karah te kan kal chang a awm a, kawng bo chang te kan nei a. Tiang kha lehlamah chuan tun hnuah han ngaihtuah hian a hlimawm phian thin a. Tin kan bial fannaah hian hei kan hriat angin Bru leh Chakma te chu ei tur nei tawk tawk. Thenkhat phei chuan kan han thlen pawh puk chawp te an nia. Chungah chuan chawhmeh te pawh hi a awm mumal lem lo va. Changel laimu bai dangpui thu nena bai te kha kan hmeh tui pawl a ni a. Hmun pakhat kan thlennaah chuan kan kil bial ṭuih mai a, a laiah hian soup bowl tiat vel hian dal bai an dah a, chu chu kan hmeh a. Ei puar viau chu har duh khawp mai a, amaherawh chu hun laiah chuan a nuam zel mai ka ti ang kha. A nih chu in fak awm hle mai. A nih chuanin nangmah bikah chuti chu chu thil har harsa chu i ti duh kher lo mai thei amaherawh chu a har eng nge a nuam lem lo a ni dawn a ni. I sawi atangin eng nge han inchhir deuh chang ka lo zir kher kher a ni Pathian thu hi han tih chang i nei ve thin em? Kha lam kha chu kan ngaihtuah ngai lo. Tin, kan rawngbawlna a kha a hau tak em avangin inchhirna hun kan nei lo i ti mai ang. Tin, khang lai chuan mihring kohhran mite pawh an la tlem a. Lungleiah keini kan awm a hmunpui a lo nia. Mikhual hi kan inkhat inchhung kalna tur pawh awm lo khawpa Inchhung khat hian an riak thin a, zanah mut tawh hnuah phei chuan han vahsawn ngaihna awm lo khawp hian mikhual kan nei a. Kan lawmman kha a la tlem viau mai a, sangkhat vel kan hlawh a. Mahse, Engtik lai mahin nghei kan nei lo. Pathianin amah leh amah a intum chawp thin niin ka hria a. Kan upa thenkhat chuan kan missionary thenkhat te an hau thin a, engati nge an ni inah hlir in thlen han tih chang te pawh an nei a, keini in thlen nuam kan ti a, anmahni nuam an tih phawt chuan keini hian nuam kan ti a. Tin, kan missionary te bakah Bru leh Chakma lo thleng thlen tur hi kan nei ve reng a. Mikhual neih loh laia chhungkua chauha kan awm hi a vang khawp mai. Chu chu sawlaia kan awm chhunga kan dinhmun a ni. In fak awm hle mai. Tichuanin Pro Pastor in i kum thum i ni ta a tiraw khatah kha tilai hmunah khan in awm a chuanin i nem nge i ni leh nghal em khami hnuah khan chuan khawi hmunah te nge i awm a i pension thleng a bial i vawn a te pawh kha hriat a chak awm a kha kha min han sawi sak la tin a kum a te pawh i sawi tel theih chuan aw. Kei hi Pathian hian nge Synod hian bial vawng tur hian tha lo ah min ngai te ka tia Bialah hian Lunglei atanga Pro Pastor kan han zo Dawrpui Kohhranah Pastor atan min han nem nghet ta a. Tichuan Phuaibuang Pastor bialah kan han awm a, chung lai chuan Phuaibuang kalkawng chu chhe tak a ni ringawt. Lui dung zawh hi kan ni ber mai a, lung khawk rawk tak tak, kal harsa tak a ni a. Chumi hmunah chuan kan awm a, motor lo lut pawh hi a awm meuh lo va, electric te a awm lo va, mahnina petromax te kan nei a nih ngawt loh chuan eng tha kha a la awm lo va. Chumi hmunah chuan Kum khat sangkhat zakua 11 January atanga 12 April tha thleng. kan awm a. Tichuan May-ah Pune-ah Union Biblical Seminary-ah MTH Missiology zir turin kan kal leh ta a ni. Tichuan bial kan vawn tia han sawi theih tur chu chumi Pune-ah MTH kan zir zo kha Silchar-ah Ramthar bial, Silchar Pastor bial tih a ni a. Chung lai chuan a bial a zau khawp mai Silchar Pastor bial pawh kha Manipur-ah Jiribam te kan va bial tel a. Aizawl kawng lamah hetah Aizawl kawng ding leh vei kawng atanga thui tak kal ngai Khangah khan kan bial te chuan awm a, a kil ret ret ah te an awm hlawm a, i vaireng te ramri lawk hnuaiah te khuan kan bial khua te chu an awm a. Tichuan chumi pahnih chu kan bial vawn kan hun tawp Mission Board Secretary atanga kan han chhuah chiah khan Bungkawn Pastor bialah Bial nuam ber nia ka sawi kei chuan kan awm tawhna ah chuan Bungkawnah kum thum pastor in kan awm a, chuti zawng chu pastor hna kan han thawh ve chu a ni a, pastor hna han ti mai la bial enkawl bik a kha. A bak hi chu Synod hian field lamah te office lamah te tiang khan awm turin inkhawmpuiin min ruat thin a, kan tana eng nge ni kan tangkai ve theihna nia a hriat te pawh a ni ang e. A nih chu. Chumi eng nge Mission Board ah Mission Board Secretary te pawh i nia khami bakah khanin bial i vawn bakah khanin i pension hma i awm tawhna hrim hrim kha min sawi sak la. Silchar-ah 94 leh kuanga kan awm a. 94 May thla atanga 95 December thleng. Tichuan 96 January ah Siliguri-ah kan chhuk ta. Siliguri Mission Field chutih lai chuan Nepal te, Sikkim te, Bhutan te, North Bengal zawng zawng khu a huap a. Chutah chuan Field Secretary in term hnih kum ruk kan awm a. Chulaiah pawh chuan chanchin sawi tur eng eng emaw a awm nual mai. Tichuan Siliguri atangin rilru pawh ka ngaihtuah chhin ngai loh. Synod Rescue Home-ah Director-in kan han awm leh ta a. Hetah pawh hian Rescue Home-ah hian hreh tak chungin kan lut a. Ka rawngbawlna tur ni thei hian ka hre lo a. Amaherawhchu chu kha pawh kha Pathianin kan rawngbawlna tur atana leh kan hmalam hun atana min buatsaihna a lo ni zel a. Synod Rescue Home-ah khan kum hnih leh chan ve lek kan awm a, kan hlim vang lai tak nuam kan ti em em laiin chhuahsan an ngai leh ta a. Manipur-ah Manipur area enkawl turin Administrative Secretary turin thlan ka lo ni leh a, thlan Ka ni tih kan hriat zan phei chuan kan nupain kan mu lo. Chutiang chuan Manipur-ah khan kum hnih leh chan ve bawk. Synod Rescue Home leh Manipur kha term hnih ang ni si mahse kum hnih leh chan ve ang chauh kan awm a nih chu. Tichuan Manipur atangin Delhi-ah Mission Field Secretary turin 2006 ah kan chhuk leh ta. Tichuan 2007 ah zawk 2007 pariat pakua kha Delhi ah Field Secretary in kan awm leh a. 2010 ah hetah Synod Mission Board ah Secretary turin kan lo chhuak leh ta a ni. Chuan kum ruk nichin khan kum nga in ti zauh a kum ruk 2010 atanga 15 kum ruk chhung kha office ah kan awm a ni. I awm kual nasa hle tak mai a tiraw enge. Nuam i tih dawn chan, nuam in tih dawn chan velah in insawn leh zel a ngai dawn a ni tak tak chu. Tichuanin enge hun chu thil tam tak i pal tlang a, i rawngbawlna pawh i enge hmun hrang hrangah i inang lo tak tak te lo ni hlawm ta, Pathian hnathawh ropui tak tak hmuh i neih kan ring a, i hmu dawn lutuk a, khami sawi duh i neih i ngei theihnghilh theih tawh loh tur ang chi te khatiang kha min han sawi sak la tiraw? Umm. Nia a tam khawp mai a. Han sawi tur ber pawh hriat a har a. Lungleia kan awm lai khan ka sawi tak ang khan Malaria PVPF kha kan nihna zinga tel ve pakhat kha a ni a ni ringawt mai a. Tum khat chu ka na deuh a, mahse damdawiin a luh ka duh tlat lo mai a, kan nu hian min ti thin a, damdawiin ah kal ang a ti thin a, ka duh tlat lo ai ka ti tlat a. Chutih lai chuan kan thianpa Aizawl ṭain a lo zin phei a. Tichuan kan nu nen chuan an inremsiam a, min bum chhuak ta a. Chung lai te pawh chuan mumang ang deuh ruai hian ka hria a, na a han tih ang deuh thaw hi ka ni tawhin ka hria a. Amaherawh chu Pathian khan kha kha eng nge ni kan tana kan tawpna tur a ni lo a ni ang chu. Pathianin damdawiinah eng emaw chen kan awm hnuah kan tha chhuak leh a, khati ang chi te. Tin, chu Synod Rescue Home-a hreh tak chunga kan han lut te kha Pathian kan auh tamna a lo ni a. Chhim lamah khan kan nu hian chhim lam hi damin kan chhuahsan lo ang aw a ti thin a. Amaherawh chu ka sawi a tak ang khan kan rawngbâwl zelna tur atana chhelna min petu tha tak mai training a lo ni tih kha a hnuah chiang leh ta a. Tichuan kawng hrang hrangin rawng kan han bawl a, Pathian thil tih te pawh kan hmu a. Siliguri Mission Field ah khan kum ruk kan awm chhung khan nuam tak hun nuam tak tak te, hun hlimawm te kan tawng a. Chuti lai chuan hun hrehawm tak tak harsatna te pawh kan tawk a. Tum khat chu kan mission compound kha zanlai pelh hnuah hian misual rual gunda kan tih ho hian an rawn luh chilh ta a. Tichuan inhnuaiah kan OA tlangval a awm a, keini a chungah kan awm a. Tah chuan kan tlangval te nen khan an intawng kha kan buai ta khawp mai a. Min pui rawh u kan tia tukverh ah kan au vak vak a. Amaherawh chu Vairamah chuan tumah khatiangah khan puitu tur an awm lo an reh diak a. Tah chuan inchung lam atangin theih tawpin kan lo au a. Anni khan inhnuaia kan tlangval te nen an insual tawh avang khan theih tawpin kan office rawk tum khan tan an la mahse a tawpah chuan tih ngaihna an hre lo a, bomb an vawm ta a. Kan missionary OA chu Theipa tawpa zuangin hliamna lutuk lovin a rawn tlan lut thei ta a. Tah chuan hlauh hetia chhun lawnah te kan han ngaihtuah kan hlau lo ang hi a ni lovin ka hria a. Kan rilru hi normal hian a awm leh thei ngai ang tih hi ka ngaihtuah ngai lo. Amaherawh chu hun a lo rei a, a kan hotute pawhin hmun danga awm i duh em te pawh min rawn ti a, khami boruak avang khan. Amaherawh chu Pathian zarah e ti hian kan survive ang, kan awm thei ang kan ti a, tichuan term laklawh chhuah ngai lovin kan awm tluan ta a. Amaherawh chu a boruak. Hun lai han ngaihtuah kha chuan a hrehawm khawp mai a. Kan chawkidar leh kan peon te kut an lo thlak a, kan night guard phei chu thi chhawngin damdawiinah doctor te pawhin anmahni thu an zai mai ngam lovin a awm a. A tawpah chuan chhungte remtihnain an zai a, thla tam tak damdawiinah a awm a, tichuan a dam leh ta hram a. Damdawiin a thawk ho pawhin mak an ti a, he pa hi tunge mawn le? Saw lai thingtlang a mi mai mai kha a ni lo mi? Mahse, a kantu lo kal hi mi lian pui pui hi an lo kal a, hmun hran hran a mi an lo kal a, engvang nge mawn le? an ti a. Chutah chuan an hmuh chhuah chu i Pathian hian a tanpui che a nih hi. A hma kha chuan thi turin damdawiin a ilo lut a, tunah chuan i Pathianin a ti dam che a nih hi tiin ringlo doctor te pawh khan a bulah an lo sawi hial a. Tin, khami thlen tuka police ah FIR ka han theh luh hian Police te chuan in Pathianin a veng che u a nih hi. An bawm hman hi thih lohna chi a ni lo, engtin nge in dam theih an ti a. Kha kha Pathian thil tih mak kan ti lo thei lo va. Tikhan bawm an han paih puak ta kha rang takin fencing an lawn a. an tlan bo ta a. A hnu kumah kan hriat leh tawh ngai hi kan hre lo va. Tin kha khan thawktu ho zingah khulai mi leh sa a ram mite thawktute nen pawh inpumkhatna nasa takin a siam niin kan hria a. Chu chu Pathian hnathawh kan hmuh, harsatna kara Pathian hnathawh kan hmuh ropui tak niin ka hria. Tin helai kan awm lai bawk hian Nepal lamah harsatna eng eng emaw te kan tawk a, hei a satliah hi chu a tam mai a. Tum khat chu ka bial fang Kathmandu lam kan fang haw hi kawng lakah kawng minin kan chuanna bus a lo block a, zankhuain ramhnuaiah kan awm ta a. Tichuan a tukah bus inban letin kan lo haw ta a. Zanlaiah border khua Kakarvita kan thleng a. Tichuan Siliguri office lam kan han phone a. Naktukah min rawn lam dawn nia ka ti a. An lo hre sual nge ni? A zan a zanin an lo kal ta, zan dar 12 a pel tawh a. Khulaia ramri cross tur khuan zan dar 7 hnuah hian min an cross ngam lo. A chhan chu misual an tam lutuk a. Tichuan an lo kal ta si a. Let loh theih loh. Motor kha India lamah dah a ni bawk si a, driver nen. Tah chuan zan dar 12 hnu lamah kha lei, border lei a kha kilometer chanve zet a sei hi a ni a. Kan han zawh tan ta a, kan thawktu pahnih leh keimah kan pathumin Kan zawh tan deuh chauh tih khan kan hnungah misual rual an lo kal. Khalai chanchin hre ber kan evangelist khan sar theih pa tawp a tlan a ngai a ti ta tah chuan kan han tlan a, kilometer chanve zet mai lei kha ni si a, a hma zan mu tawh lo bawk nen ka chau khawp mai a. Ka rilruah chuan aw helaia lei hi ah a lai hian han bung hmawk mai sela an ni awmna leh keini awmna hi a hrangin han awm sela tih te tlan pah khan ka ngaihtuah a. Amaherawh chu tikhan Pathianin min veng a, India lam chu him takin kan thleng thei a, motor ah kan tlan lut nghal a. Chuan hmanhmawh la tlan rawh kan ti a tichuan Siliguri lam chu kan pan ta a. Khatiang ang hlauhlawp a han awmna tura kha e kan nei nual a, chungte chu kan sawi tur ni ta sela a ni mai awm e. A nih chu intuar nasa ve hle mai a, tawngmawi lo ni lo se Thih in rin deuh reng ngai ang chi a ngaiawm ve nual a nih chu tiraw? Nia, a ni mai awm e. Tichuanin i tunah kan han ngaithla a, hun harsa tak tak in pal tlang a, i enge Pathian rawngbâwl hi harsa tih chang pawh i neih kan ring thin ang a. I khatiang khawpa Pathian rawngbâwl a han tui tur khan nichinah pawh a enge inchhirna hun kan kan nei mang lo ve i ti a. Khatianga han au enge Pathian rawng han bawl duhna thinlung i put a dana kha Pathianina a auh dana taka che kha i fel fai deuhin min han hrilh la ka ka hre chak a Pathianina auh dana tak che kha. Min auh dan hi sawi ngaihna pawh ka hre lo, ka sawi thiam lo. I khatiang lam kha ka rilruah hian a lut ngai lo a. Tin, Pathian rawngbâwl hrim hrim hi kan nu pawh hi kan inzâwt zauh zauh ṭhîn a. Pastor nupui i ni ta hi inchhir em? han tih ang chi te. Tin, kan nu hi kan inneih hmain Secretariat-ah Chief Minister Office-ah thawk a ni a. Kan inneih tûkah a bânna kan va theh lût a. I hnai bang ta mai te kha i inchhir em te hi ka ti thin a, a chhan chu a hun laiah chuan lawmman te lo tlem a, harsat chang a tam thin a ni. Mahse inchhir hi kan nu pawh hi a inchhir ngai lo va, mahse han thlir let hi chu kan nei a, keipawh Ka tlangval laia ka tum a chu Central Service a luh a ni a, chumi avang chuan college tha ah te pawh kal a, chutiang i lo tum ve. Amaherawh chu hetah kumkua mi ka nih laia Pathianin Pathian hnena ka inpek tawhna avanga hetia lo let leh ka ni a, chuvang chuan inchhir Tawngkam hi kan nunah hian a awm loin ka hria. Chu chu ka lawmna tak pawh, kan lawmna tak pawh a ni a. Kan fate thleng pawhin hrehawm an lo ti a nih pawhin hrehawm awm ang hian an awm ngai lo a ni. Chu chu hemi rawngbawlna chungchangah chuan kan dinhmun a nih chu. Umm, a ropui hle mai. Tichuanin, hun harsa tam tak i tawk a, i pal tlang a, nichinah pawh khan Pathian hnathawh ropui te kan han zawt che a, i a harsatna laia kha han inzawh leh kan chak a, i thlirtute pawn an lo ngaihthlak duh kan ring a, hun harsa kha mi tuna i sawi bakah khan hun harsa tak tak han tawh te pawh i neih a dang i neih leh kan ring a, kha kha min han sawi sak leh la tiraw? Aaa, nia, Manipur-ah Siliguri a kan awm hnuah Rescue Home ah kan awm a, Rescue Home atangin Manipur ah kan awm a, Siliguri a kan awm atang khan khami shock avang khan ka ih lung lamah hian tha lo han tia ih damdawi te han ei a tih chi chu ni lo, amaherawhchu eng emaw hi a awm a, Manipur a kan han awm lai kha Hnam leh hnam intihbuai a reh chho mek lai, amaherawhchu an la inphil reng lai a ni a. Tin, ramhnuai mi leh sipai leh police inkah reng lai a la ni a. Khatah khan tawn hi eng eng emaw kan nei a. Kan thlen chho tuk tuk leh a, kan awmna bul lawka sipai camp hi ramhnuai mi hovin an rawn bei ta a, an bei nasa khawp mai a. Silai puak ri leh bomb puak ri hi ka tehkhin thiam danah chuan heng laia kum thar zan, kum thar lai taka halpuah leh bomb kan hman rik ang vel hi niin ka hria a. Tin, a ri ah chuan ruahpui van awn lo sur laiin rangva inchung chhungah kan awm a, tawng pawhin hriat hleih theih loh khatiang chiah kha a ni mai a. Inbe tur pawn hnaite ah pawh au lawng lawng ngai khawpin silai ri leh bomb ri kha. a nasa a. Tichuan zanlai a ni a, kan chhungkua kan tho a, room laita tlema a him lai ni turah khan kan thu khawm a, kan thu kual a, light zawng zawng on ngam lo a kan off vek a. Chutiang chuan tum hnih khatiang ang chi kha a awm a. Tin, kan inkhawm lai te, kan inkhawm ban te pawha silai ri thak thak a, a hnu lawkah kan inbul hi thana pan chhohna kawng a ni a. Kan inbulah ruang an rawn phurh lawp lawp hi kan hmu zing khawp a, khatiang te. Tin, bial kan han fang a, silai kaw hmawr hmai bula kan tawn te tiang kha a awm nual a. Tum khat Manipur khawchhak lama bial kan fang tlaiah kan lo haw. Churachandpur khaw luh tirh kan rawn thlengah phei kha chuan mi lo chan an nei a, meitei hel ho an ni a. Tam tak mai hi kan thawm an hre chiah kha kawng sir tawn tawn ah hian position an lo la thup a ri thup thup mai kan motor khan rawn tin vek bawk si a a zam awm duh khawp mai a amaherawh chu meitei ho kha an fimkhur ka ti a tin an polite bawk a tichuan kan ding a. Kan driver kha Meitei ram apianga Seilian tawng pawh an mahni ang tho a thiam a ni a, ni khan chutiang khatiang kan ni a, an tih khan e nih chu i min ngaidam ro kan tih sual a ni, mi chan kan nei a an ti a, khatiang ang chi te zanah kan inkhawm crusade te kan han nei a veng hrang hrangah min sawm kual ve a, khanga kan haw lama torch light nen motor chhunga kan thu tia min rawn tin te tiang te kha a hun laiah chuan Siliguri a kan lo tawn tawh vang kha nge ni lung hi a phu dep a phu dawt dawt thin a mahse a reh ve leh mai thin a khati ang chi kha kan tawng nual mai a. Chung chu a ni deuh maiin ka hria a han sawi awm chu. A nih chu intuar nasa ve hle mai. Tichuanin i nangmah hi i rawngbawlna hrim hrim tuna kan han ngaihthlak tak ang khanin i han chet chhiatna hun vak pawh hi i neih pawn kan ring chiah lo a mahse enge bial i rawn vawn ve deuh zawk lai ang chiah te pawh han chet chhiatna han nuihzathlak ve deuh hlek te i nei ve hrim hrim em? Chet chhiatna nge nih Chet thatna pawh ka hre lo. Silchar ka bial lai khan ka bial chhungah khan hnam hrang hrang Bengali te, Bihari te, hei thingpui huana hnathawk ho, Bagan mi kan tih ang chi te, Meitei te an awm a. Tum khat chu Meitei khua, Meitei kohhran tlawh turin Meitei Evangelist Pu Dawnga nen kan kal a. Khumi Silchar Mizoram kawng dung phai phei kan tih ah khuan bus in kan lo kal a. Bus atangin kan chhuk a, ruah kha sur char char si a, ke in leilet tlang pawngah hian kan kal a, kan thawmhnaw zawng zawng hi a huh vek a. Tichuan darkar khat zet kan kal hnuah kan tlawh tur khua chu kan thleng ta a. Chuan chaw te kan ei a, kan thawmhnaw kha hak tlak tawh hek loh. Kan phelh vek a. Tichuan Lalpa zanriah buatsaih tur kha kan ni bawk si a, a tih dan awm chuang lo kan tia. An gamchha kha min ven tir a, gamchha kan veng a, tawnzau a la huh deuh chiap chuap kha kan ha a. Chutiang chuan Lalpa zanriah sakramen ka ṭheh ta a. A hun lai chuan a nuih zat thlak miah chuang loh. Tumah an nuih pawh ka hre lo, awm lo an tih pawh ka hre lo. Amaherawh chu tun hnuan ngaihtuah hian leh Mizorama kan tih dan phung ngaihtuah hi chuan nuihzat thlak lutuk kha a niin ka hria a. Kha kha chet chhiatna han ti la eng nge ni hun tawngin a zir vang a ni deuh maiin kan hria a. A chet chhiatna ang zawng chuan Mission Board Secretary ka nih lai khan Mission Veng bialtu Pastor kha Synod Secretary a nia. Inneih tir tur an awm si a, a inneih tir hman lo a. Tah chuan a inneih tura te kha in duh duh lo sawm rawh u an ti a. A kei ber kher kha min rawn sawm a. Tichuan inneih tur niah khan office atanga haw hma ka duh a, inbuatsaih te ka duh a. Ka haw dawn kawngka ka thleng chiah. Min rawn hmu tur lo lut kha ti khan an rawn indawt zut mai duh aiin ka haw tlai a. Tichuan inah kan hawng a, kan insiam zung zung a. Biakin pana hun tawh si kan nu hian i mamawh te keng kim maw a tia, a ka keng kimin ka hria ka tia tichuan kan inneih tir ta ka ti tha khawp mai a, smooth tak khan inneih te pawh an kal a, zungbun inbun tir te kan han ti a, chumi zawhah chuan hming ziah a ngaih kha maw? E, a register ka keng hlek lo tih kha ka hre chhuak ta. Tichuan thuchah ka sawi hma khan inneih register ka lo keng lo a, certificate nen. Kha ta kha kan nu a thu a, kan nu khan lo han la sela tha ang ka tia. Chumi chhung chuan pulpit ah ka lawn a thuchah ka sawi ta a. Ka sawi zawh hun tura kha chu kan nu lo thlen leh hun hun kha a ni deuh mai tawh a. Tah chuan kan nu chu a lo lut a, hetah a sar te khan Kohhran Secretary an pe a, Kohhran Secretary khan a lo fill up tur laia kha a tih niin ka hria a ziak malh malh a. Tichuan thusawi a tawp ta a. Hming sign tir kan tum a, a ziaktu khan a lo ziak ta vek mai a. Khami chum kha chu nuihna tam khawp mai a, inkhawm bana inneih certificate thlalak pui tur pawh khan a a lang chuang lo ti hian hmang phawt ula ti hian office ah ka va kal anga a thar ka ziah tir anga tichuan ka rawn keng leh anga in thlalak vel chhuin ka lo kir mai ang ka ti a. Tiang vel chuan ka che hnawk a ni. Khami ni kha chu amaherawh chu chawdawhna te thingpui inna te khan an hlimpui khawp mai nu ho a pitar te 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 a vawiin kan inneih chu a hlimawm hle mai an ti a. Tun hnu thleng pawh hian an la sawi a, a lawmawm ang reng phian. Khami lo kha han sawi em em tur ka nei lo a. Phuaibuang kan bial lai khan bial khua khawlian ka tlawh tum hian zanah pulpit ah thu ka sawi a, ah ka kap hi a thak tlat mai ti hian ka zuk hiat leh zauh thin a, ah a zing ta lutuk a upa te ho te pawh khan an lo notice a ni. Mahse chu pawh chu chet chhiat a ni chiah lo a, vangvat sei tial lian khan min lo luh khung kha lo ni a tichuan vawikhat ka zu hiat leh ziauh kha a puar lutuk tawh a tla ta ti hian pulpit a thusawi chung khan tian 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 ka tia a rawn tla chhuak a tian pulpit kilah ka hnawl phei ta a hnua kan sawi chu upa ho kha an nui nasa khawp mai a marawh chu A chet chhiat zingah chuan ka sawi tel ve thin a. Tin, khami tum kha nu ho, Kohhran hmeichhe hruaitu ho ina min zui tum kha ni kher kher a. Kan haw leh pawh kha kei kha chu a chhawmin min chhawm ta zawk a. Ka kal thleng khan a ti buai a nih chu. Min tur kha maw? Ka buai khawp mai kha mi tum kha chu. A nih chu. An hlimpui ve thin viau dawn che a nih chu. Tichuanin i baptisma chan tir zat leh inneih tir zat kha sawi leh daih teh ang. I ngah viau chuan kan ri kan beisei lo deuh a, mahrawh chu han sawi ve hrim hrim ila tiraw? Baptisma hi mi 154 ka chan tir a, amaherawh chu Ka baptisma chantir hi a variety ang reng khawp a, hnam hrang hrang. India ram chhung leh India ram pawn thlengin, Cambodia te thlengin baptisma ka han chantir a. Chu chu a variety kan tihna chhan chu a ni a. Hetia mission field a kan awm laia kan Baptist te Manipur leh hetah Siliguri, Nepal, Sikkim khang zawng zawnga kan chantir te tin a hnuah Board Secretary nih laia kan han zin kualnaah min duhsak a, baptisma min lo chantir te India ram hmun hrang hrang hemi Delhi hmar lam khutah a hmar tawp thlengin ram pawnah foreign ah thlengin baptisma hi ka chantir a, mi zaruk 54 ka chantir a. Tin, innei pawh hi ka ngah lo a, 47 tuak 47 ka inneih tir a. Mahse chu pawh chu variety leh khawp mai a, hemi Mizo leh Mizo biala kan awm lai ang mai ni lo. Delhi a kan awm lai te khan India mi Mizo leh hnam dang mi hang kan tih ang chi te, tin mi ngo kan han tih ang chi te, hemi hnam dangah pawh Mizo leh Nepali han tih ang chi te, khatiang chi chi kha ka inneih tir avangin a variety kan ti a nih chu. Mi 147 chauh inneih ka inneih tir a nih chu. A nih chu a lawmawm hle mai. Tichuanin i pension te an in pension ta, i pension tawh hnuah para charge kan han tih ang chi emaw, pawl dang ang chi ah emaw, rawngbawlna emaw han eng nge han nihna han neih ang chi kha i nei em? Ka pension dawnah khan min rimtu hi chuan awm ve nual a, mahse Synod a ka thawh chhung zawng pawhin Parachars ah hian inhman loh hram hram hi ka tum a, Speaker a min sawm te pawh hian awm a, Mission Board Secretary ka nih lai pawhin amaherawh chu ka hnial deuh zel a, chuvang chuan ka pension hnuah pawh hian engtin nge niang ka ti a, mahse thenkhat te chu kan han hawi san a ti mai ila. Chuti lai chuan Zoram Evangelical Fellowship, ZEF, hi a din tirh atang reng pawha kohhran hrang hrang leh a synod ang pawha kan synod hruaitu ber ber moderator thleng pawhin a an lo tuipui a nih avang khan leh a rawngbawlna hi synod ina kan rawngbawlna tlangpui ang piah lam a ni a. Chumi avang chuan min sawmna chu pawmin kum li chhung 2019 atanga 22 December thla thleng khan Executive Secretary in ka thawk a ni. Chumi chhung chuan khing Hermon Children's Home te kan enkawl a, tin khutah Manali-ah leh Subathu-ah home a awm a, khung khu ZEF-in a din vek a ni a. Chungte pawh chu kan la anmahniin in enkawl thei dinhmun an ding tawh a, an in enkawl nain a thawktu zawng zawng khu ZEF missionary an la ni vek a ni Mizo leh Mizo lo te pawh. Tin, 2023 January ah khan ka chawl ve tawh ange ka hah kan hahdam ve tawh ange ka ti a, tichuan ZEF a ka nihna chu midang kutah ka hlan ta a. Mahse, chhan loh theih lovin sikulah thawk turin min lo sawm leh a. Zirtirtute hi naupang te te an ni a, min ho kan ngai e an ti a tah chuan e ni tak alawm tiin Sainhuni Sailo Memorial School Bungkawnah sawn ka bial hlui a nih chu ka bial Ka pension chhuahsanna bial tah chuan kan awm leh ta a ni kum atangin hei kum khat leh a chanve vel chu ka awm leh ta a nih hi. A nih chu a ropui hle mai rawngbawlna. Tin, kan zawh hmaih dawn che a, kan hre chhuak leh a, Synod level kan han tih ang chi te, Presbytery huap ang chi te a, i nihna lo chelh tawh ang chi kha kan lo sawi sawi hmaih tep a kha kha han sawi lei la tiraw? A kei hi kha kan hriat angin Mizoram chhungah kan awm tlem a, chumi avang chuan nihna han chelh ang em em pawh hi ka nei lo a. Heng Synod Ramthar Board te, Synod Executive Committee te, Synod Social Front Committee ah te kan han tel ve nawk nawk a, kan awm dan a zirin. Chumi tih lohah chuan heng Synod Executive Committee atanga a peng hrang te te a Sub Committee angah te pawh hian kan han tel a, Synod Partnership Committee kan tih te, Barak Area Committee kan tih te, Chhim Area Committee kan tih te, khatiang te te khan a Sub Committee lamah te pawh kan awm kual a. Tin, a Pastor bial angah chuan bial Pro Pastor lai khan bial Chairman ka ni a, a bakah chuan bial kan vawn hnuah Pastor bial ah hian Chairman chu vawi hnih vawi thum chu ka ni leh a. Kan hun tawp 2018 ah khan Aizawl Chhimthlang Presbytery ah khan Moderator ka ni a. Chu chu a ni deuh mai awm e. A Synod ang phei chuan Synod Mission Board Secretary kha a ni deuh mai. A ni chu. Mahsela enge nihna han chelh kha han ngah viau lo mah la i rawngbawlna te a hlu kan ti a, kan ngai hlu em em a, ropui kan ti a. Ih tichuan kan hun kan lo duh tawk dawn ang a, Sawi tur tam tak a awm a, marawh chu hunin min daih thin si lo a. Khami ka zawh bakah che khanin han sawi duh emaw, han ngaih pawimawh ang chi i neih kan ring a, tin i hei lo zawh hmaih che emaw te pawh ka neih kan ring a. Khami kha i ngaih pawimawh ang chin sawi tul i tih ang chin kha min sawi sak la tichuan kan hun kan duh tawh dawn nia aw. Tawi tein sawi kan tum ang a. Synod Rescue Home kan awm lai kha ni chinah khan ka sawi a. Hreh lutukin kan lut a, Lalpa helai hian enge ka tih tur awm? Unau te, mahni nau ngei te pawh an sual pawh a zilh ngam, zilh thiam lo ka nia. Midang awm tha duh lo enkawl hi ka hna ni lo. Kei chu missiology zir ka nia, ramtharah chanchin tha hriltu tur ka ni. Enge helai hian min dahna chhan ka ti a, ka han lut pawh hrehawm ka ti a. Kan thawm han hriat tam ber chu I security guard te an lo kal ang a sar chumi kha mi chu a tlan chhuak kan um ang em tih kha kan hriat tam ber a ni. Hrehawm hi ka ti em em mai a, ka taksa pawhin a tuar a, ka cher rawk rawk a ni thla tam lo chhung khan. Amaherawh chu Pathianin ka rilru ah nangmahnin ei tur pe rawh u tih hi a dah ta tlat mai a. Tichuan engtin nge niang ei tur kan pek ang? Synod mi leh sa pastor tha tak tak te, Synod revival speaker leh team tha tak tak te kan ruai a, khang ho kha an tawk lo emi? Kan councillor ho lah thiam tak tak India ram hmun hrang hrangah training neiin an vak chhuak vek tawh. Amaherawh chu Synod Rescue Home hian hlawhtlinna chanchin hi sawi tur a nei lo. Chuvang chuan engtin nge Lalpa hetah hian kei eng nge ka ti ang? Mahse a chhanna chu nangmahni na ei tur pe rawh u. Tah chuan Pathianin ka rilru a rawn dah chu thawktu zawng zawng te hi sual thupha chawiin ramhnuaiah Chawngheiin kan tawngtai ang. Kan ram mu ang. A tih ngaihna reng reng kan hre lo a, i lam kan lo hawi mai a ni. Tiin i tawngtai ang u ka ti ta a. Staff meeting ka ko atah chuan ramhnuaiah kan ram mu ta a. Thawktu zawng zawng chanve ni hnih ni thum an kal hmasa a. Mahse khami kal hmasa te A zan khat a tukah chuan home ah danglamna a thleng tawh. Kan naute ho ah khan danglamna a thleng. Kan hotute heti khawp hian kan tan an tawngtai a, engati nge keini hi kan awm mai mai tih kha. Tichuan khami atang khan harhna ropui tak a lo thleng ta a. Aizawl kohhran hrang hrang leh Aizawl khawpawn thlengin sawmna kan dawng a, tikhan bus kan hire a, kan naute ho hlim nen Aizawl khua leh Kawphawn thlengin Kawnpui Lungdai thlengin leh khi lamah Darlawn thlengin khang addict tia mina an hriat te kha khatianga Pathian harhna Pathian ina a tih har atang khan rawngbawlin kan feh chhuak thei ta a, kha kha tawite a kan sawi thiam a nih chu. Chu chu a ropui ka ti a. Tun thleng hian khami ina a nghawng ho tam tak kha. Revival team ah te, Pathian thu zir ta te, missionary ni ta te khatiang kha an lo chhuak a. Kha kha e ka dam chhunga ka theihnghilh tawh loh tur leh keimah ngei pawh Pathian rin hi a hlawk zia min hriat chhuah tir fo tu a niin ka hria a. Kha kha ka thu hnunungah kan nei a nih chu. A ropuiin enge a hlu kan ti hle mai a, vawiinah hun tha tak min lo pe a, kan lawm em em a. I rawngbâwl leh zelna turah duhsakna kan hlan che a, lawmthu kan hrilh che aw. Ka lawm e keipawh. Khati zawng kha Reverend Lalchhuanmawia nena hun kan rawn hman theih te chu a ni e.